Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuulalan antara jin everything kalawan jin everything doing. Allahu Akbar. Irma le anaw ulan te chuan puithiam pakhat iksan anwa hmua Irma hian mi pakhat galang chu pasala neih nge ya duwang ani galang chu an chungkhat hnai tak ani avangin Irma thu soya wang chuan ulan chu athin rim khermai iksan chu tongtrai ngal molmolin Irma du na te chu athen saka jin chu ulan taksa manga loin larin Irma hnenah galang chu apasal tura ruat ani lo thu alo shil iksan pon galang chu hnai lo tur le jin thu soi chu sereng turin alo ti kumsom pani nuwa Irma le ulan te chu annu farha hovin galang te ina galanga fanu Sophia birthday lawm turin an kala galang anu te di hi damlon avangin khumbetin amude uchot to a bidangan boi lui lai chuan Irma chu galang bula wakalin avaku a galang chuan lodangin alaka aril rupudan chu thak to turin aloti Irma inu hian Irma omdana wang hian galang chu nisa nen ai nei tirani zanlama Irma chu galanga sajorna dora wakal le in nawa pai thule afa nge ni thu ashil Irma chuan chemte chula in galang chu avauzui alaka amo phurna chu len chuak tura shil non le in galang chuan achem te ken lai chu lak sak atuma mase Irma chutlu in ain vitpal ta hlau mai galang chuan atuka damdo ina Irma chu wakanin ain enkol na sen sowa mantur poisa ape a ani chu ti boy to lo tura ngen non le in Irma chu athin rim khermai in manga ereng tura anin tiam thu soi chuak le in galang chuan bengdai atuma unaw thisen in zom anni thu shil le in akal san ngal chumitlai chuan galang chu biak in avakalin imam nen chuan anin hmua imam chuan Sophia tan birthday present lope in Sophia chu biak in a hroi ve turin aloti an chung ko in biak in a hmu khat thu shilin biak in a kal turin asom non le zana galang tuitaka amutlai chuan afanu Sophia chu ruma lo lutin a birthday le huna chuan mitmu present to turati in mitmu chu alo keng run mai galang chu amang chi atang chuan lo har chuakin man mo takin Sophia ruma alut ngal abula wa thu in Sophia pian lai te chu angai to chuak Sophia nu hian Sophia apai lai hian tharuk leka naw ashing deuh thuta heiwang hian Sophia chu middel sa in apiang ani atuk zana Irma chu puithiam iksan hnenah wakal le in galang nen anin dei theinan atran puina angen le iksan chuan chu thil chu soito lo tura lo ti in Irma chuan atran puyani chuan rangka chak thanem tak apek tur thu ashil chu vele iksan chuan jin tam tak te jinga mi anjar ming chu lo sei chuakin chu muslim te ho tu ani a biak po atum tur thu le galang lupui nisai athunun thei arin thu alo soi chuak jin chuan zan nga chungin nisa chu athat don ani Irma chuan nisai fanu Sophia chunga thil thalo thlentir lo turangenin iksan chuan jin thil ti tura chuan thu nei na anei lo ti ashil chuan thil ti tura chuan nisa thil nei zinga engemo amamo thu shilin athalak po amamo ti ashil atuka Irma chu galang te ina wakalin nisa hnenah chuan an bathroom minlo ka du thu ashila zana Irma chu iksan bula wakal le in nisa samjai le nisai sanitary pet man hnu te chu ape iksan chuan thisen chuan samaya na atho chak thu shilin pet chu tuya anima nisai thalak hnunglama chuan thil engemaw jekin bong thisena chuan anhim le thalak chu mun nga akatin pet po bong rilin atuma thu engemaw chammul molin Irma pon athu cham chu azom ve bok thok le khata thlir na taka lo ngingin Irma chu a hlau thong khermai iksan chuan athil ti lai chu chunzom zelin reilo te a lir nging po are zui iksan chuan ama puitu meiche hnenah nisai thalak chu uicho a phumtel turin ashil
irma hnenah nisa chu zanga hnua aboral tur thule chu zan chu chiartel turin ati nisa I atong trai lai chuan inchung lama tangin bonglu alo tla hlol mai a hlaulu tuk chu ring taka rakin inchung lama bongril aloin khai thlu bok thisen chu ruang maya lo sur chun zomin galang po ruma alo tlan lut vat mase galang lo lu nu chuan chung thil te chu abo veka nisa chuan athil mu te chu hrilin galang chuan alorin saklem lo anu loka nisa chu sofi ruma omin khumhnuai tangin botol alo lum chuaka khumhnuai chu bi ngal vatin khumhnuaya sofi nautelem irmain apek chu alo oma nisa chuan nautelem chu la chuakin ramhuai in athunun chunzam nautelem sam chu tan sakin a eita mok mok mai asampo chu tan le in a ei chunzam zela atuk zan tlai to taka chuan galang chu lo ho in nisa chuan engwanga tlai nge ani alo zot galang chuan chutiang thil chu zot ri lo turati in nisa chuan ngaidam adil chunzom nisa chuan anina chuan thil thalo engemo athleng ni a hriat thu shilin galang chuan chung thil chu nakina anla soi tur thu a hril chuti lai chuan irma po anina va ho in anu farha chuan engwanga tlai nge ani alo zot irma chuan anuna inrol lo turati in aruma alu san ngal ruma chuan anna ulan lo omin puithiam hnena an tlere ute apek vek chan alo zot le irma chuan ulan chu anu ang thawani thu shilin englai ma a alungrol pui thei lo thu a hril nu chuan rum chua san turin ati zanan but nu in irma chu lo thang harin abula chuan ulan alo thu a apon sin lai chu ama a loin hlim riai riain irma chu angai atha thei to lo room light chu onin ahan hoile chu abula ulan alo mu reng mai ulan ni ahan koi her chu a mel te chu arab om ngei mai room atang chuan tlan chuakin room pon lama ulan chu alo oma khuma po chuan engma a mu to lo ani nisa chu tongtai na hun lo mang le in thom dang lam tak a re chun zom nisa om dan chu lo dik lo chun zomin abula chuan afanu sofia po a om renga sofia chu anu bula vakalin nisa chuan thisen le changpat aluak chuk ngal boss room akalin galang mutir turatan changpat chu bura ada tha a chumi nu chuan apasal nu dedi khumbeta damlo chu bol chun zomin thok le khata thununin a omle ta thut mai dedi ka le thar chu hup sakin ati hlum ha chuan alo har chuk lola dedi chu ngaidam dilin room chu a chu san ngal chauka lama na tholai chuan dedi room kongka chu ama a loin hongin khuma chuan dedi chu alo mu to lo dedi chu room atang chuan lo chuakin nisa chuan makati kher mai bura achang pada chu va en ngal vatin alo om to lowa chuti lai chuan dedi chu chauka alutin gesa soup in chuang so bor bor chu a choya nisa po washroom atanga lo chuakin a mulai ngein dedi chu soup sa chuan a maya ain leitani chuti rol chuan dedi chu chuata tluin a boral chunzom nisai thitura an phiru ka tanga zanthumna anita chumi zan chuan dedi vuina hun an manga irma po lokalin anung lama tangin mi tu emo in an lo khoi thut mai a han hoile chu tuma a mulem lo nisa chu ramhuai lo thunun chunzomin churum chunga chuan alo ding reng to a anwaya an tongtai mol lai chuan nisa chu an ma chuan alo dingin ruangan khuna puan chu alo hlimta ruangan dana po chu nem tu in chumuna omte chuan an hlau hle a imam chuan galang hnenah nisa chu chelbet vat turati in galang le midang ho chuan an boi pui ngal imam chu nisa ma avadingin ama thunun tu jin hnenah nisa chu chuasan vat turin ati jin chuan a chuasan lo tur thu lo soin tuma lawa nei lo ti a hril bok imam chu tongtai chun zom zelin nisa taksa chu jin pon a chuasan ri a galang chuan imam hnenah nisain an ina thilmak tak tak a thlengti a hril thu a soya mase chu arin saklo thu hrilin imam chuan a thei ang atan pui tur thu a hril chumin hu chuan dedi ruang chu an vuiliam ta ni zanan mutnu in galang chuan meiche tam tak tongri murmur ri a hreta thut mai
athom hriat na lam chu panin in hnuai lama a chuk ngal azu thlen chuan chuata meiche tam tak ramhuai athunun angmaya lawm a hmuta alaya tak mai chuan afanu sofia chumu in stepa chuan atlua ni khoshelawa a om chu lo har chuakin ani po ruang tuam na mang chuan an lo tuama meiche ho chuan thu thualin thu engemaw an chammual mul bok atal chu thei mai lo awang chuan ring takarakin jin chuan irma nen engthil thalo nge anti alo zot sofia chu apa bula lo kalin engthil nge thleng alo zota galang po lo har chuakin asung tu na mai maya angai thei to lo atu ka nisa chu ngaidam dilin an ina chuan thil thalo tak a thleng nge ti a hriat thu a hril imam tranpuina adil tur thu hrilin imam huturin akal ngal imam hnenah athil ton le anupui thil ton te chu hrilin imam chuan nisa chu mi tu emo in jin an thunun tirni a angai thu alo hril black magic mangin jin chu ko chua ani thina mihring te tan harsat na le thina hial a thlen thina ni ma se thlaphang lo tur le pathian tranpuin a an ne ngei thei tur thu asoya tui botol pe in tong traina an nei dona nisa chala chul turin ati anin lama nisa chuan thom dang lam tak a hrele ta thoma hriat na lam chu panjelin film khur takin bathroom a avalut apasal nu tedi chu melrap omzet mai pu a lo omin nisa chu alo pan hnaya galang polo thlengin nisa rakri a hreta wang chuan man mo zetin in chunga alo lut ngal imaman tui botola pek chu la chuakin achala chuan chul a han tuma ma se nisa chu lawin arak ta chiam chiam mai galang chuan thei top chu a chelbetin achala tui chu achul thei shrama nisa po pangai takin a om chun zom le ta ni radio wa tongtai na thu cham play in nisa chu ruma tangin a chuasana ma se reilo te a radio chu lo topin nisa po thununin a om le ngal zanlina chuan irmainu farha po ramhuai chuan ati boi veta chauka a anbung bel te chu ti che in ring takin arak vak vak mai thlengke them chu dolin aboral chunzom irma le ulan te po lo ho in anu rong chu anhu a atuka farha wina hun anman lai chuan irma chuan ulan hnena engkim mai chu ama thiam lo vekani thu lo soi chuakin pui thiam hnena akal non le avangin anu le te di po anboral ti ashil nisa po ramhuai chuan ati boi tran le ta thomak tak tak hre chun zomin amang ang chu anlight khaina chuan in o hluma tuma galang lo thleng chun zomin a in khaina atang chuan ala thla a imam po galang te ina lo kalin nisa din munte a enfia galang hnena nisa ti boi tu beilet turin anin bot sai ngal angai ti hrilin nisa chu zanlama biak in hnung hola lo hruai turin ati imam kal hnu chuan ulan le irma te po an lo thleng ve chia galang chuan engti tura lo kal nge an ni lo zotin irma chuan anu boral na khan mo phur tu ani thu alo hril chu thilawang chuan galang chu athin rim kher mai zan nga na irma chuan thutluk na siamin pui thiam iksan hnena kalin athil ti zong zong chu su tirle turangen atuma ma se ulan chu ngoi renga lo omin ani po chu ramhuin athunun vele alo ni irma chu beingalin atal chuak thei shrama ruma inkal nanin reilo te a ulan thompo are zui kongka chu zoi muanga hongin pon lam chu abi a room chu chuasanin ulan chu tukvera tangin alo zuang lut ngal irma chu man mo taka tan chuakin ramhuai na thunun ulan pon a zui ve zela irma chuan invenan lungcharin ulan chu pangai takin a om chun zom irma chuan vapan hain ulan chu thununin a om zui le ulan chu abul thingkunga chun lonin a in ti hlum vele ta ni chudi lai chuan galang chuan nisa chu hola wa ruain imam chuan nisa chu chera thutir turin aloti irma po pui thiam iksan hutura wakalin iksan pui tu meichia chuan alo danga black magic chu su the ani to lo thu shilin irma chuan engwangin nge anu le anu te an boral veti azot meichia chuan peta thisen kai aloken kha tu thisen nge ani a hre chiang em ti lo zotin irma chuan in chunga lu atum le a
mà sẽ mấy chia chuan lâu dangin irma chuan anem kianga mấy chia chu lunga alu tawin aboral vele ani imam pon in thoi na chu chun zom zelin nisa chu holy water achula chu vele nisa chu nasatakatalin imam chuan ahau ten hena nisa chu chera phur beturin ati nisa chu puana khule in imam chuan trong trai na nei chungin holy water chu achul chun zom reilo ten nuwa nisa chu ni ko shelowa om chun zomin ramhuai ero chuan ala chu san lo hol light chu lo phele zok zokin nisa po alo tal chun zom nisa chu rap omjet maya in thak tang lamin ring le rap thak tak takin anui bok imam po trong trai chun zom zelin nisa chu chernen chuan boruaka akang ta vu mai chuti lai chuan irma po ramhuai chuan lo thunun vele in nasatakin asoisa a jin chuan nisa tak samangin galang hnenah irma nau pai lai ati hlumsak angkhan aboral ve tur thu alo shil anu pui fanau tenen anboral vek tur thu shil le in imam chuan anin thoina man ro pakhat mang chuan vuak atuma ma se galang chuan tilo tura lo ti in imam chuan nisa taksa in atlin rei to don lo ti alo shil imam chuan nisa chuwa in thil engemaw ring takin apoka chulai hmuna omte chu ni ko shelowa om ngalin irma po jin chuan alo la soisa chun zom aru te ti tle sakin ati hlum zui ta ni nisa po ramhuai chuan lo la thunun chun zom zelin galang chu ti hlum atuma ma se imam chuan lo vole in nisa po ni ko shelowin a om zui galang chuan nisa chu ramhuain a chua san to nianga in ti har atuma imam chuan ramhuain ala chua san lo thu shilin nai ri lo turin ati Sophia po ramhuain lo thununin hola chuan alo lut vele imam chuan anchung ko chu jinin athunun theivek chu makati thule ati hlum vek don ni in angai ani irma in pet pui thiam hnenah apekha Sophia man nu lo ni in Sophia thi sen manga in thoina an nei awang khan athi sen zom pui zong zong chu ramhuain athunun vek thei alo ni galang chuan Sophia chu ngaidam dilin Sophia chuan galang chu ati hlum chun zom imam chu trong trai chun zom zelin Sophia thunun tu ramhuai chu angbak chuak thei ta ni